kumsang khazariat somriat pathum thlasik lai ania Kentucky tlanga cheng chhungkua pakhat chuan zing tindar nga le chan ve chia chin in chongtrai nan hmang thina ring takin an au ngai lem lova mahse an chongtrai thom chu a fe na chiang em thina ni Pathian hi an hnai hmel bik hlia thina Whitmore Chhungkua te hian inkhawm an thulh ngai mi alova chongtrai po an thulh ngai lova chinom khoveng te hna Pathian thu cha soyan thulh ngai lo boka an ngai poimo em thin mahse chu thlasika chuan Christian in an ton lo top tur thil an tong ani hi Christian na phena nunten tak chanchin ani a Christian Chhungkua a thleng lo top tur thil ani tuna chuan Whitmore Chhungkua chen na in hi sernung ang chawin a to a Kentucky mi puiten hriat renga ta na an du lo an hriat rengna atanga pai bawan chak em thil thleng ani rin na kora man hian eng thil poinge a thlen theiti he Chhungkua chanchin atang hian a chiang ome an Chhungkua chen na in hi pa ber Elijah Whitmore chuan kumsang khazariat somruk pasaria ama kut nge ina sa a indawna atanga alo kirle nu atangin anupui Mary Whitmore sha thiam theilo turina in thlak danglama chenom khoveng te pui na zia chu a in thlak dangam hle ni in an sia a angoi choi to hle a midang mu theilo thil thim tak mu ang mai hian a en ngai a en le vung thin mahse Mary chuan zona zo inom zia nei vak lo tia sha tawangin anpa omdana chuan zona nei ngai shan lava anin chunga thilo la thleng tura po zona zo in omzia anei lo ti ala shedon heti hunlai hian annun hi a simple ve a rim taka na thole Pathian chi kha ani deuh topa thokrim la Pathian chi la Pathian in mala somang che ti chu an thupu ani deuh topani Whitmore Chhungkua hian a thok bi ke moti turania thlasiklaya chenom khoveng te an cham lek chin lain an Chhungkua hi chuan ei tur tu to kataman nei zia midang vot tia an khur lain lung al thei du to kataman nei zia boka midang aya chuan engkim du thu sa mataman nei Elijah Whitmore hi fit ruka sang ania aledar bud hlui ve to lam chu abun reng thina ataksa hi afit tang reng thina muimul sei taka nei bok athua doina ma top hi thu nei tu ania a o hi athum emema a soito chu ngai tha mai chi ni lo Mary poina nin nei tir khan anpa thu hi nial thiang ani lo tia shengala a tong chuan ngai thak turania a tong trai poin tong trai ve ngal mai turani swal thupa choya tong trai turati chuan tu swal thupa nge choi tur ti zot lova a swal beranga tong trai ve top mai turani anupui Mary Whitmore hi meche mer that tak mai ania an che vela kho om zong a meche mer thaber tia thang phave ngat kha ani sammoi tak nein ni ina chhun zonga rangka chak rong moi em mai ania mit meng moi em mai nei boka mahse kumsang khazariat somriat pathum thlasika lo thlen me chuan amit menga chuan thuruk tam tak a thu ruk to awangin amita khwar duk to a ramhuai mani than shan khum ang main anin chunga chuan akal kwal thin pen thoma nei mang to lava chilavin nom theilawa anin chunga bol hlo a om man lo thom om thuta aphuna se em thin mai te chu chenom vela a thian kom thin te chuan makan ti ema thingpuya thlit don te chuan akuta khur dar thina mi tu ma an mita en ngam ngai lo anfate Samuel le Ruth te chuan apa samrong le anu vun no tak chuan chuna mahse an mita chuan tu ma mu thiam lo thil in thupa om tlatani in leng an nei rengin anin leng te chuan soifia thiam chia lo nuam ti lo rung na riaw an nei thina Samuel hi kumsom pali chawala ni chungin apa a chuna a sei zo maya mahse ama angrual tu ma inan phur lo tur phurri ta phura a chong chwa chuna zoite te na phun sup ringo thina no pangte mani se ama angrual tu mai nan sha tiam lo tur thila she thiam tlatani anaw rut kumsari mi chau chuan anu puan fen chu engtiklai poina vuan reng thina
a thapal chuan a bohlen mayang ti a hlau ni om takin anu chu a hlat ngam ngai lo. An Chhungkua in Pathian an chi zia chu chenom khoveng te poin ro puyan tia. Pathian ni tu ka piangin an chung chuan an biak in Pine Ridge Baptist Church lam chu an pan china. Bible lui to lam keng chunga pa ber pen thui chu an nu fa chuan an dor chin. Biakina an chung chuan tlar masap bera an thu a tui takin an zaya. Pastor Morrison a sermon chu uluk takin an ngai thachin. Whitmore Chhungkua na te kaushanta na anin pek na te chu Pastor Morrison po hian atira chuan ro puya di na ngai sang ru hle china. Mahse hetiang em chu ani em lo ti changa nei ta zeu. An Pathian biak dan le anin pek dan chu ama deuh hleka. Pathian ta na phal taka in pe ain beidong top khoka mun thima changa in hai chwa tuma wanga Pathian vuan lui trang an angzo kani. An Chhungkua hian thil fel lo omti Pastor Morrison na shed na masa per chu February thachu malam zingkara hian Whitmore Chhungkua rol thar Samuel chuan in aron lang hlula avuna dang emema asambuang thang mai chu thisen ni om tak hian a hlia khuwa chau ti hria tak hian ading lui shama pun supin eng thile mo hi asoya. Pastor Morrison an thil omzia a hanzota chuta a chan let na chuan a ko chung zong afana a multhi atiding wai the. Zoi sap hian Samuel chuan kapa in malsom kan ni thua soya. Pathian in mai chana kapa aron beto. Kan Chhungkua hi thil dang lam takatan thlan bik kan ni thua soi. Mahse pastor kapa betu hi Pathian ani karing lo ti na soya. Pastor in thilom zia zo chian male a ina lutur po a som man ma chuan Samuel chu a in hervuta vursur na sa em kara chuan a kalbo le ngal daya. Hemi nu hian kar engemaw zat chu an Chhungkua hi pona mu tur anom lo shima in chunga anin khung tlok maya. Mahse muang changin an Chhungkua thuruk chu aron lang chuak ton ani. An chenom hnai berte chuan zana hian thom mak tak an she china. Omzeneya thil in khong ri te thluk mu mal nei lo omze shiat har taka za rong ri te no pang thluk nei a chap ri te hian she china. Chu tiang thom an shiat chin mak tak te chu Whitmore Chhungkua in a janga lo chuak vek ania. Mishing orol po ang lava mishing thil ti thei phak bak ani in an shia. Whitmore chen na in hnung lama cheng pi Eleanor chuan tu kha chu a in hnung lama puan a phawa chuta chuan Adam chunga aril ru ti buai reng tur thil chu a mu. Whitmore Chhungkua chuan an chen na in hnunga chuan eng ceremony emo hi an mang ni om takin a muwa leilai khwar hi an hual chapa leichung lam hoi chuan an kun chapa. Mahse anom dan chu ni lavin le atanga thom lo chuak chuan ani pi Eleanor chu ti hlau ni. Apuan suk lai thavin in chunga chuan atlan lut nala ni leng in kongka kala pon chuak ngam lavin in chunga tom ni leng chak mai ani. Khaminia a thil hriat kha tu hne na ma soi chuang ngam lava Mahse a che ve lami te chuan ama thil dang lama om ti an mu thiam vek thung. Pi Eleanor hi me che hlim thei tak le chong du tak thoveng ve tak ani china. Mahse heminia jang hian a jong claim sot emema mi bula om tam du lava eng tiklai po in zam mela pureng chin. Whitmore Chhungkua ming an lamri ka piangin a phule zok china. Alai zon nu ngai chalo chuan thil om dana zot china. Eleanor chuan eng ma shil du lem lava thil soi chwa theilo chong trai na a thlen chi ani thu che na chang chin. Chu thlasik chung chuan Elijah Whitmore be sayangin tho tu le an chanchin ron ngai ven tu manom lava anin chunga thil thleng hriat tuma vir buai an chenom vela nom lo boka tharau thiang hlim kauna nia hria chu zalem takina che chwa pui the ani. Indona a thil ton mishing ton tura tanarap thak tak te khan thil chalo tak a zirtira aril ru a chok buai zawa. In lama a hoa jangin kum khataliam cho kang tia khovel thila ami khwal riawa in shiat na anei lai takin o a she china atira chuan chu o chu zoi takin a she china azu in na sat wanga ngain engte wala ngai lo.
mahse a osha chin chu a ringin a fia tula o chuan a nor hian a nora a tira chuan a hlawa chu o chuan an chung ko chungchang te an thenom chungchang te chu tlanga cheng khotlang nuam tak anga lang phena thil in phum ru ti ang ring te chu aron shil china ama swal na ngei te mishing thin lung chungril te nom tak te chu fia takin aron sha tira apoimo bera chuan chu o chuan thim cha tak ten omna akhat then fai dan tur ati tur poimo tak tak te chu a sha tira a chung ko chan him thei dan tur te kaushani na ti theilau tur ama a ma alak thei dan tur te sha tira nia a osha chin chuan kaushan chu a chak lau zia thu te kaushan mi te po thin lung du am tak takan ni thu te a sha tir bok chu chandam na thlen tir tur chuan mani in pek na in hlan na angai dona aman azuam nge angai dona ni Mary Whitmore chuan a pasal in thak danglam chu ti thei nei lo takin a thli reng ringo china lo na ina khata a pasal felle zaidam em ama mangai em chin tu kha mi thar hlak mi shang laka in thak danglama chandam na chungchang te mun joble thim tak mun thiang hlima thak danglam atum chungchang te chu mitmeng phur na le chak na khathian a soi china Mary chuan a ngai na shilo takina lo ngai thachin a pasal chu na sa takina in thak danglam tia sha a pen thue hlo wangin Pastor Morrison a chu ti pui turin thu rona amalak tumna po chuan a pui thearin thuina thlem chin mahse a pasal chan le na chuan a ti hlau zwal zok a pasal chuan a thil ti tuma chuan a ril ru zong a pea a in huam thui hle ti a she thiama a dan thei ani lo ti shain a hlau na te chu a thin lunga a up bet topa a fa te po an pa thu o hle tur le she thiam tum sham ram tur chuan a fui topani a fa pa chuan a pa chuan sorbing zwala Samuel poin dam khot chu adu ani chuan a pa thu chu a kipakoya a zoma ngai ti a she thiam an swal thu pa choya an in then thiang hlim dan te chu a hlau om em a rei tak chuan ngeya no pang te chuan she om an ti em a an lu a hai reng mai thina ni an chung chai dan te chu pathian za na lam engma om ngai lawa chai kol tumna a angma zok chin mahse chutia za lo taka biak chu an tharau then thiang hlimna na poimo ni in Elijah chuan a soi miau mai sia ni atla fel chia tia an chung chai chin na pindana chuan an lut khom chapa chuta chuan eng symbol moni hi Elijah chuan a kera chu an chung chuan an din hual chapa ti chuan eng amo chu an cham kwal chin chu pindan hnuai chu thasikan paltlang ve theina na an ei tur te an khol na tur ania mahse Elijah chuan ei tur da khola phal lawa chu mun chu thuk zok hian a laya bati eng pakhat chau ringin rei tak chu lei khwara chuan huna mang chin chu khwara chuan Mary po voi khata lut ve to a arim che mema thok ngai na po shelawa a pasalin chu tia rei tak huna mang theite chu makat ti hle an pa chuan pindan hnuai thim taka chuan pathian hne na changa thil pek nia soi thil siam mak tak chu a tira aron chong chuan in chung zong a thang khok chin ram sathi duran che ro ang mai he nia Samuel an mu masak bel phe chuan ring takina che a ruti po hlau lo ta wangin a thidang hialani Mary ro chuan amit taka a enin thil engemaw sha chu aneya chu chuan a taksa zong chu ati vot vek thei he thil hi a mai na lo mu to a anau pan la changa amang chhia a mu chinani atir chuan thil a suang to na sat lu tu ka wanga amu mangi motia mahse chu thil siam chuan a bia an chung kwa chu an rin na le anin pek na awanga mithiang hlim ni tura than bi kan ni thu a soi china Elijah chuan engkim chu a oi duaka chu thil siam chuan thil pe ka phut china an thil pek masak ber chu an thenom te bong bawani November tha vura surlain he bong hi votit tak chungin Whitmore Chhungkua in hnaya hian atla a chu Elijah ana lo mu chuan pathian thil pek angangain in thoina atan a mangta ani in thoina chu an pathian biak china muna chuan an neya bong ruang thisen ne na in chia pia nuaya mu chu din hwalin
thu an cham mual muala mishing chong po a ang lo chu thil siam mak tak an chung ko control thin tu chu in thoina an neya piang chuan a tel ve zia thina an in thoya piang in a chak zual sau sawa Whitmore Chhungkua te ero an chak lo tul thunga theivai ang mai hian an vai sot mai ani Pastor Morrison chuan an chhungkua chu angai tu ema diglo na set tak an nei ani aringa an landa na danglam chak ema biakina an inkhawm reng lai te hian an ril ru chu mundang daya oma ang china an chongtrai na te chuan midang chongtrai arwal ngai lo an mit khura thukin an che reng chu leira chim hlau ni om tak hian an che a anom dan chu adik mol lawani kumsari mi lek ru chu atopa chuan a chap chuak ta thlota kumsari mi lek tan athil ton chu arab thlakin a hlauna chuan an ni ema Christmas urlok biak ina an man na chuan zan thiang hlim taka an saklain ru chu chuak em hian a ron chapa midang zai lai po an top mak anu chuan ni mahan tuma mahse anu laka chang chuan in la shangin min khoisu ti na au chuaka chu chuan mi ta mutu te makti a hlo le zuala min hnai su in rim chia kha thil ril jam thim zinga khosarim kha innam a han ti chuan apa chu a thau thuta nget em in ru chu apum beta biak in lu kalam chu ngoi rengin a pan pui nal nala anu pui le afapa po in ngoi rengin an zui biakin an chwa san ma chuan ru churing takin a ron aw le a aril jam le to ni hi arila jam ring mai apa hian aril drama piang in eitur kan pe ka ngaya ani lo chuan shem huna kan kaldo na ti atti le a an chhungkua chu biak in chunga omzong chuan makti takin an thlira pulpit a ding Pastor Morrison po chu abang chuang lo Pikachu mi po chuan thil diklawa omti a sia a pastor nen chuan in melin an ril ruwa thil om chu athu mun ani ti an she thiam ngala inkhawm an ban vele chuan Pikachu mi le Pastor Morrison le an chen oma mi pahnih te chu anom khotlaya Whitmore Chhungkua khosak dan danglam lutukte anom dan rin hlel om tak te chu an soi hawa chuta chuan azing puan phawin athil mu le a shat te kha pi Eleanor ka chumi chuan a soi chuak ta ani leilai khwaran din hual dan te thumak tak an cham dan te lei hnuaya tanga o lo chuak te chu zoi sap hian a soya athil ton khan alati hlau reng ti po a om dana chang chuan a shat thei an chhungkua an lo thli thlai to atanga an thil ton te zan khwa a anin chunga enga chet kwal reng dan te chongtrai thu cham mak tak an chia thin dan te ran ten anin le a che vel an chi tlat to a eng ran ma anin hnaya an tla du to lo dan te chu an soi chuak veka anin hnaya ran an tlat lo tak china sanghare mo si hal tho man sha thin te po are mak thin ni in an soi boka Pastor Morrison chuan makati hle kumtam tak pastor lo ni to a mahse hetiang thil hi chu ala tong ngai lo azam leka mahse eng thile motal ti angai ti asia angai chadlo na ti zwal turin Whitmore Chhungkua rol thar chu chunen lai takin an ina ha em in ron kallia athom no te chu achet phunga aba le mema a cherina doldang em bok din pu adingil hlei theilo pastor ne na chuan min pui nge yangai khongai takin min pui ro Christmas achang khana zwala khathil siam ka aril jam zwala ransa chawa du khop to lo ti ina soya a o achang chuan a hlau zia a sha theya a khur hlok bok pastor chuan a in chunga chuan a shwai luta a hliama thi sente chu ati fai saka chuti la chuan Samuel chuan a thu soi chu a chhun zom zela an ina cheng thil siam mak tak chu alien ani thu te adu an pek chuan thiang hlimna le chatwa ro puina a pek tur thut atiam thu te ransa adu khop to lawa wangin apa chuan a naw ru chu hlan mai atum thu te a naw chu ala thiang hlima ala naw pangboka thil siam an ti lom dan tur apa soite chu a soi veka pastor he thil siam ril tram hian adu du kan pek chuan mi special taka min siam don ni ina soya mahse ran kan pek thin te chunga athil ti thin ka hmu veka kan chunga po ala ti don ti ka sia
kapa in Pathian tia kau hi Pathian ani tak tak lo chu wangin ti to pangai ti in mitui tla phung chu ina soya athil sia chuan pastor Morrison po chu ati lawa makati a ma han lak dan tur po a she thiam lo Samuel a hliam te chu atuam sak pa chuan angai to na akal thui hle a engtin nge ma ala kang engang nge niang ti ringot chu angai to a chumi za chuan mut po amu hi lo chin chi ina chongtrai zan khuwa thak mai ani Pathian nompuina le kai shwaina chu angen mol mola chumi chum chu Pathian in a hlat riau ni te hian a sia a hlau bok si mahse arong bol na tur a hna ania engpo ni se a thei to pa chwa angai ti a sia a adam chunga hlauna na men lo thlen tu tur tong tur chuan thuthluk na asiam ta ani kaushana rong bol tu arin zual deuh te chu som khomin Whitmore Chhungkua chunga thil thlen dan chu a shil zung zunga Pathian chi tak tak lau mai mai lo tur nia a sia hlir an ni boka tlemina thla an ti muang deuh Samuel chu local le in an ma ni pui tura thutlung na siam te hau ma chuan thil engkim chu a soi le veka ataka an han ngai thak ta ka chuan zam ruk na an nei veka chu tiang thil chu an la shengai lawa an la tong ngai bik lo ti chuan le hun rei takanin ron khom nu chuan thutlung nan siam ta ani an thutlung na siama chuan Whitmore Chhungkua chen na ina chuan an kal photanga Elijah chu an do panga Mary le no pangte chu mun hi ma an shwayanga ti chuan an in chung thim zinga om chu eng thil poni se an da tha ang ti chuan Pathian ron chung zelin rawan rel zela an ma mo turang te chu an la khoma lalchin shui bong tu tho silai te an la khoma Jacob Weller chuan cross yamin chu tui thiang hlim ne nan hlan thiang hlim thap boka Thomas Harwell chuan ram hnoya ram mul dam doi le thing zung neu neu te ala khom bok ti chuan le che chuak tur chuan an pung khom ta a aruk tak chuan an thil ma chhon tur chuan a ti hlau vek a top nan Pathian hne na an in hlan le a nidanga an local photo na chin ma ni se Whitmore Chhungkua chen na an pandan chu adang lama tu ma an phur lo Samuel chuan an mani pui tu tur te chu avashwaya kongka an lo don chuan in local don ti a shelok ti in a shila chu thil siam chuan in hlau na po a shevek thei ti in min shila ti bok kongka an thlen chuan Elijah chuan kongka aron honga mahse an mi mu chu a mingin Elijah ni ringota alan dan chu danglam takani to asam buang thang chin te kha avar veka ru hlang hi ani ringota amit khura thuk em a unau te u kalau lo ma che u kalau be se ru reng to chewa ka Pathian in local tur thu hi min shil loka anna thoro pui takron ti buai in tum tur thu po asoi veka mahse in tlai to in khak danglam na chu azo fel trep to ti in a lo shil Pastor Morrison chu pen chhuakin a om zona Bible chu aku arana Elijah puitu chewin kan lo kalani I in chunga thilom hi kan sia Pathian ani lo ti po kan sia a han ti a chu vele Elijah chu zalo tak rap em hian anui chuaka anni ho po chu an tol hnung dor thei pastor I Pathian hi achaglo Pathian nep takani an ma mo lai berin ami te akal san chin ka Pathian chuan thudik min shila nangni chu thu om sa ringin Pathian bia inni a ke chu atakin ka mu Christian nun hi do ta khatani Pathian be chungin swalin khoi veka milemin ni ti ina chong chuaka pa hau chuan soi tur reng an shelo Elijah chwa chhal an tumpo chu an chan ma in soi tur an tla cham ngal pastor chuan Mary le Ruth omna chu azota an chunga engthil nge ati ti azot buk Elijah chu rap takina ron nui le a buat sai me kan ni ti in a chang liam ringot ka Pathian hian a top nan thil lana beiseya chumia tan chuan Ruth hi du thu samani Ruth chu ropui taka choi sani na omdon Mary poina she thiam ve mayang in thlak danglamna a thlen huna chuan thil thazo kata na ni ti a she thiamang te na chong chhuaka a thu soi chuan pa hau thin chu a thong hle
Samuel chuan rilruna takin ramhwai pa eng thil ngei ti na pa chu abo hnai roka naupang mai alani kha ifanu ti pa apa kutlak mai hantum chu apa chuan aban reka alo mana aman nge zia chu mishing chakna pi alamani afa pakuta aman na chu aduk chur thei Ruth hi acha bi berania chumi nuwa chuan kan taksa hi thi thei lovina to ang tia soirwal chuan leihnuaya chang chuan thomak tak hi aron chuaka an vai chuan an phuzoka mishing o ang deu sham ang deu si thluk ne zai ang deu omak danglam tak hi ani chutiang chu tu manan la shengai lo chuta tuk verte chu ronin hongin anma a chuan lim thamak danglam tak chu ronin siama rak thak takani Morrison chuan Bible chu ahma a lekangin Samsom ni pathum na chu achama an vai chuan an kut suin an tongchaya an hlauti hai rual ani lo mahse an tongchai na chu an aulo zok Pathian chuan aron changa in hnuaya changa o lo chuak chuan alo chang zel an hlau lutuk chu chingchi nan chak phung to a Elijah la chuan alo nui so reng boka in huem tikhan in she thiam to em in chong chai na kha eng mani lo ka Pathian thil ti te theina nen te khen rol ani lo zanina ru ta in hlana nga ti chuan engkim chu adang lam to don ti na nui twara chuti la tak chuan in hnuai chang chuan me chenau pangjai ri chu an she chana azai dan chu mishing chong ani lo ngai thak a she om e ma pa hau chu an hlau thong to tak zet Samuel chu atal chuaka Ruth min lau ngak ro karon chan chuak don che ti in chap chungin atlana tu ma nan dang man lo an vai chuan an tai boy nuai maya a chenin in chu hal mai te an lo tuma an thil ton chu arab thak tak setani Mary chu chauka thukbula chuan a thu a azai reta ani po chu pitar chakna reng nei lo ang mai ani to Pastor Morrison chuan pan nain Mary min han ente chan chuak tur chewin kan local ti in a han bia a Mary chuan a han en chawa ami mu chu shengai om poina omlo azai reta lasi thon thu angin kan danglam vekanga tu ma kan bo to don lo kan va in kan leng za to don ti in azaya Samuel chu anaw avin ala che twar renga anin te chu leihnuaya muang changin a tol luta alian tual ni mai hian an sha a thei to pin Samuel chuan kongka chu a chuma ti chuan Ruth chu alo langta rinbial chunga hian fel than in alo dinga a u chuan chap chungina aw loma kumsari mi lek Ruth chuan lauso Samuel engkim min shilfia vek to a chhungkua kan ni le don kan vain hun thim moi em engmain min ti na thei to lo na muna chuan kan cheng ho le don alom ti na soya chuti la chuan lim thamak tak achanga mishing anga insiam achanga pian mangmak tak anga insiam thil dum chuan alo hel kwal ve meng boka man lai thil ma sang ram hwa ni du mel le a alien chu ni lo chuti la chuan mei khu chu alo luta chen kha chuan anin chu an lo hal chan to Morrison chuan Bible chu lek kang rengin Elijah chu mina hantuma Elijah la chuan pastor iten omzia po ka mutlang vekasin I mai sia zia te I hul zia te po ka sia ti na chong khum sia se a chuti la chuan churam hwai chu mishing pian mang ang devina omle to a Ruth chuan lo na le tim na nei me lo hian a pan na ya Samuel chuan a chakna zong som khomin anaw chu awam be changa Samuel min tharo kan vain kan limdon kan mulok vek to tin achang ve changa Pastor Morrison chuan athil ma chon chu ramhwai satli ani lo ti a shethiam anni in chan chu andu miao silava chu ramhwai chuan alama a hi bet vek to chan chwa du lo tu chu engtin nge a chan chwa ta kang Pastor Morrison chu abei dong ngoi mayani chuti la chuan Elijah chuan afanu chunga chuan chemte chu alekanga Morrison chuan chan chu atum mahse atlai man Ruth kumsari mi lek chu nui sang chung hian azal riaya a u che rong thom chu ngai thak she om khopani anaw rong chu akal san do lava mei khu chuan in chung chu alu khat vek to
Pastor Morrison chu ama le ama indema ane bluetooth chu poya tingoi ngoi Elijah po ama ani to lo ama chuan swalin bu a khwar ngetlu tuk an Chhungkua chu chan chua zo rualan ni to lo meikara tan chwa emo chu hmuna tan tlang chia chu Pastor Morrison chuan du thlan tura nei to reilote a chuan Whitmore Chhungkua chen na in chu apuak dura ral hlataka chang chuan akang chu akhulua chel ruala ni to lo Pastor Morrison le Whitmore Chhungkua te thina chu chiat na rap thak takania he hliam ser hi adam to don lo mak tak main Whitmore Chhungkua chen na in din na laya chuan engnim na ma chau theilawa a chevela nimjitin reng pikluk mahse chulai hun chu aruak han bik china engran le ramsa man kalngam lo bok chu mun ril tra malani renga sapel tu huai sen tak tak te po inan nai ngam ngai lo an biak in po tu mai nan enkol chunzom ngam lawa pastor tu ma nom ngam to lo chuwangin building ruak ani top maya anrin na achak lo tak zetem niang pi Eleanor ke chami po mundang a pembo daya kumsom thum dam le in lagzing to na abawralani no pang hau po Whitmore Chhungkua chen na in chevela hian in fiam lo turin an chung ten an fui china abawruak shim hian engthil nungma a hip lo topani kha Elijah Pathian mak tak khan athil tiamang kha an Chhungkua a kha na thlenangem hlim takin an cheng hau tak takangem le kha thil mak tak kha engthil nge niang ring tu chak lo thin lung zong kha a mutlang thei de rengem ole tunchumatan chuan khati zong kha ani le ri phota minlo ngai thak saka wangin kalom emema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin he channel he minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia